tun trum chu car isep te ang car chuak thar design nal tak mai mi la nei vak lo mi ta aya a that bik na nil le nga soi tham nge mai showroom atanga acha bi min han pe han khal chua che hi chu nuam ve tak mai he ne aizol kho pui lun lai a kan han khal lu ta mi te chuanin ot tak mai min lo thlir zui vong do ne mo kan tia ma se mak deu mai min thlir zui pe yan om tatlat lovani enga tingele chu kan ngai tu ho do na ni kan chang kan pha in ringin bank loan puk me vin kar kan leya enga nge mi chang ka nga min ngai chuan lem lo le an mol nge mo kan mol le tiru chu ni ngai tu ngai chu kong sir kal tele tru huilar chuang te jinga enge maza chuan kan kar ang chuan lei ve thei lo ani lova nei trulan ti lo zo kan mai thei eng wangin nge nei trulan ti lo lai tak hiani tu na kan soi tur chu ama sabera chuan trisel na chung cha ngan ngai tu ani mai thei achang kang chin chuan an trisel na an ngai poimo em to a than ti chua an du a zun thlum te thisen sang nat na te a dul kiar te pon hlawa khopui chunga kar chuan ai chuan ke kala an na thona mun pan te na thona mun atanga ho te chu in soi na rem changa an lo ngai to a atam thei ang per ke kal te hen lo du to a chu an lo in ti mu to zo khe lo nia kan kar ang chuan nei ve thowa ma se an kar chu khung bovin an ke an mang ta jok ni nge turani chu wangin kar ka chuang chu min ot lem lo alo ni khopui kong pui chep jian hria te poni mai thei abikin aizol khopui hi lo chu taila damlo phurle kang thel motor ngei po kong kian lei thei lo khopa lir thei tot na khopui ani a kar manga changkan na lan tir thei na khopui ani lo ti mi te hian an hria a chun lama thil ti khom na tuine mo kar lian pui aron ken te hian mit thi vuina korwar ha ang main an lan sardana thing tatlat mayani lir thei to thun lai kar lian khal chu chumo ko thalo chunga len chu ang deuh hi ne tiru hun na mun ola jim tau mel hem pal a ola a him lova min ti lim chuang lova ni e ko thalo chunga len chu ang devani kan ha dam lo tlang mi rau rawa tlang ram khok rok le zuala cheng kan ni a kong chong po chu lo nei ta te rengila chu tiang kong chong a kar fakna an lan tir ang mitthla kan mu thin phaizol kong puizaw le ngil ang hi kan nei ngai don chuang hri lova kar siam tu ten a hlutna an fak ang hi kan mang chuak phak ngai don lo eng angat tlan chak thei kar po hi lei ila kan speed hi varak speed ani tho chu wangin kar khal ni lovin nei chia hi a hlutna chu ni deuh tamai ti chuan kan nei zo tak takem ti hi lo ngai tu le ta ila lir thei chang ka nga piang a chiatin a siam a harsa a siam thiam an tlema a part awangin a tova cha thlen chung area kol a hau tak dan a thu ni em mai ni white elephant an tia chu mizo tongin a sum thuninu kan ti mayang chu sum thuninu kan kolani mai chu mi ten an hreto hi lo ni tin kan nei zo tak takem ti hi in chu ta ngai fo mai thil kan lei hian kan lei thei hi sap tongin kan afford tak takem ti hi in ngai tu angai ta em mai boka kar lei theya petrol man le akke thak na leina man nei le thei si lo te hi kan niem kar nei theya ada na nei le thei si lo te hi kan niem nei zong ba ka bank loan ne na kar lei sawa ma ni ro hluber kong pui sir hung le mai tur hi kan ni em ti te in ngai tu angai ta ni ti chuan rom mi te ti dan when in Rome do as Romans do kan ti hi a lo ngai ta ni aizol hi lir thei te jok ke ni nei lir thei khopui ani zual zel don in alang engwangin mo kan soi tak thil te wang khan mi te hian suman nei lo wang po ni chuang lovin kar pakhat nei ai chuan two wheeler pani nei te an lok pui to jok ti hi an hretlat to ani tin mi hian hun hlut zia an hretial tiala lir thei in no to ta kar chunga rei deuh tang khera tlai dewa kan thlen tum na mun thlen ai chuan lir thei ke ni nei manga reilo te chunga thlen wat mai hel hlok zoka
asot zoka achang kang let ling ta zok bok ti hi mi te hian an tial ani mai thei tin hun von dik du si chuan kan sarkar million tingei po tru huilara an tlan dor ta fo mai ani tin chu lo po ka sal le dai mai te ang han ti te ngot po ni ila ikar chu han sal le don chin te a mileage atlan to zat in ang rau rawa le a upat dan in ang rau rawa Mizoram ang tlang ramakar lui hi chu phaizola kar lui ain arim bik turanga yani a phaizola kar lui hlut na ang huwa sal le hlei thei ani to lo Mizoram kar lui manatlom bi kani ti ishereng ang u hei hi soruma kar cha bi minhan pek rual chia hian ngai tu lok thinila athangot mai tin apei pun na zong hian ngai tu ta ila mi hi an lo fingkir ker hlom khop maya bo theile hlui theile pei pun theilo kar man to le ai chuan are ang zela hlutial tial in mun le ram le a hlok zok ti te mi te hian an lo se to ani mai thei cheng nuai nga chuanga kar le ai chuan bank ka poisa da a apung manga taxi te auto te mana bus a chuan mai te kha a hlok zok ti te zindon rental car ho mai te a ha dam thlak zok ti te an hre to ani mai theini ti chuan kan top na chumo kar changkang le nuam tak hi tun tuma kan thu soi tang hian a thalo kan ti mi lova leisu po kan ti lova leilo tur po kan ti chuang hek lo kar nei chu in sit na tur ti na ani chuang lova kar nei lo chung kwa ni hi in sit na tur po ani chuang lo kar nei awangin mi in min ngai sang te lua to chuang lo ti ro chui hriang u heng kan soi tak te hrevek chung hian rual pol na angangaya kan du na satli ani lovin mamo tak nia kan in hriat phot chuan kar nei hi a thalo hau lovania ma se kar thar kan leidonin heng thu te hi hriat lok le ngai tu angaye kan ti na mai ani